Zawhna tanga kalang start question number zasam ke pathum na Zawtturin member Zawhna Pu Ginzala la lo somang. Who speaker kalome? Honorable Minister GAD Zawttu in min Chhanna atana ka Zawhna chu. Hei kan rama boundary hrang kan nga khopa. Ain kal thel na sa em to ni. District boundary te BDO boundary te SDO te department tin te pon kan nei veka. Hei siam rem he tul view ni na langa. Ka Zawhna chu administrative boundary hrang te district boundary te block boundary te le works department te jurisdiction boundary siam rem chungchanga sarkar ngam halang na om em tiani pani na ala om lo chuan boundary commission emo atluk pui dang emo din turam halak thei ani angem ti ani e ku speaker kalome Ole kan siat angin GAD Zawttu kan chief minister hi kan zinga umlowa ai o achak turin pusap pukesap tanga member Zawhna taka authorize tia Zawhna te zia ko omsan chan pa chu zo bel na hi concern minister ten om lo chuan lak bel ani lo thina ka kha kan sedonia tuna chang turin pu ke sap danga lo somang. Who speaker? Champai note bill to members Zawhna Pu Ginzala Zawhna pakhat na Chhanna chu administrative boundary hrang heng district le subdivision block emo work department te boundary siam rem chungchanga chuan sarkarin malak na thar anei ri lo ti ani a Zawhna pahnih na Chhanna chu atul anga ngai tu theih ani ang ti ani e